Hallelujah Isu ropui takin leng la. Zeinain Lalpa i lal zia rawn lantir ang che. Lalpa kan hmangaih che lai Christian Hospital chapel atangin chibei kan buk che ni. A lo thlirtu te, ngaithlatu te, YouTube a lo thlirtu te ah te hian Lalini zia chu rawn puang chhuak la, he ka lei leh kai Lalpa rawn hmang leh i thutak chu rawn puang chhuak leh ang che. I phenah min thuk ruang che Lalpa kan hmangaih che. Hallelujah Amen i hming fakin awm rawh se. Lalpa mi tling lo ber te pawh i rawngbawla min thlang, dai ngai lo ram min dah si, min dan a min ka tan a tha ni Lalpa, chuvang chuan kan lawm zel ang lungawi zel kan chiang tawh si a, nangmah chakna nei thei tu min tanpui tu ni Fapa Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen. Bible chang pakhat kan rual ang reng mai a, kan chhiar ang a. Ka sawi fo tawh a, ka sawi leh lawng ama chuan Bible chang chhiar hi ka thiam ngai lo va, amaherawh chu hei ka u hian min zirtir nasa em em mai a, Bible chang hi ka chhiar te leh kha ka thiam loh te an hlau a, hei u Mapui hei ka tan mi tangkai em em a ni. Bible chang Pathian thuthianghlim kan lo chhiar ang e. Marka bung 16 chang 17 na ka chhiar anga a remchanna laiah kan tawp mai dawn nia. Marka bung 16 chang 17 na YouTube lami te kha lo inkeu leh seng seng ila hmanhmawh lo in aw. Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang. Heng chhinchhiahna te, thil mak te hi ringtute zingah a awm zel ang. Ka hmingin ramhuai tin hnawt chhuak anga tawng tawng thar tin in tawng anga in tawng anga kutin rul an man anga thihna tur eng pawhin i eng pawh in mah se engmah in a ti lovang. Damlo te chuan kut an nghat anga an dam zel ang a ti a. Kan Bible chang, kan Pathian thu chhiar te Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan thihna tur tur tih kha hmang tawp mai tih ang. Tur tih hi hmang hman ka duh a ni. Zenan ka ngaihtuahna a kal thui hle a, Corona a hian min sawp nasa hle a, he Corona virus hi Lalpa min i sawp let ve ngaw. Dam lo te chunga kut an kan dam siam, chu chu Lalpa'n ringtu ta talented nihna min pek a ni a. Mahse ringtu kan ni kan mang chhuak ngam miah lo. Tawng thar te an tawng a, dam lo chu kut an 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 dam zel ang. Hallelujah! Dam lo te chu engzah nge i tawngtai ve tawh nang ringtu hian? Zeilei kan in zawt a ni. Tunah in ringtu kan nihna a lan chhuna a pawimawhna lai tak a pawi tun hun hi a ni lo em ni? Tuna kan tawngtai a, tun hunah thil tih te kan man chhuah ei te kan man chhuah dawn, kan u tawk rul tur van ni ngawt dawn em ni? Hman chhuah a ngai ni chu. Zainai ka rilru a lang lian em em a. Lalpa mi hriat ka nihna Lalpa mi lo hria. Ka chapo leh ka uan vang ni miah lo se ka an sawi anga veina. Zinga uat an lo fang dawn a ka tawngtai nasa a ka tawngtai reng a. Ta chuan hei kan mla pakhat a hming pawh ka an sawi anga pawi em lo ang chu. U Tipian mla TP dak Valtanpuia khan hei ka lo tlawh dawn che ti thut mai a uat fan hma khan a hmanhmawh bawk lengin lo chhuk rawh se an ti sia ka zuk chhuk thla a khutah kan nurse ten min hruai a a tah chuan min lo kan a ka lawm em em a chuta thil ka hmuh chhuah chu hei hi a ni. Lei lal te min lo tlawh pawn leia kan hmelhriat te kan thian tha ten kan nuam a kan hlim a nih si chuan Lalpa thlarau thiam tlawh ni hi a va lin loh thlak em turu. Lalpa tlawh thlak loh tlawh theih loh hian ka nun a beng cheng em. Tah chuan ka UTP nen chuan Pathian thu te kan sawi thin a, UTP ah te hian ka sermon te a lo ngaithla ve thin a. Tunah pawh i lo ngaithla in ka ring a, khang Pathian chu kan sawi teh, kan tawngtaina te khan awmzi a nei zel a ni tih ka sawi duh a. Tih helai hmuna kan tawngtaina damlo kan nih awmpuitu kan ni emaw Lalpa kan beiseina hian chakna min pe dawn a ni. Lal Isua Krista kha kan hriat rawh. Hei ka a hre tawh ka uma puiin min hrilh a, amah khan ka beih dawn lai khan ni 40 leh zan 40 chaw ngei khan nangmang natna hremi a nia, rilṭamna hremi a nia, tuihalna hremi a ni mahse engvangin nge khang zawng zawng a a pal tlang a ti a. Ka hre lo ka ti leh pek a, tah chuan ka pian thar mah dih tak tak a, hetia rawn mawlh ka neih mah dih nia, tah chuan amah vek hian pa en tlat vang a ni. Lal Isua kan en tlat chuan kan dam ang, tuna kan damna tur chu maw vaccine tha ber pawh la ila a tha lo ka tih nan lo fak, vaccine kan la nih pawhin engtik ni maw ah chuan kan la thi tho tho dawn, mahse kan ti dawn kan nun theih nan Lalpa hi i bel ang aw. Kan damna tak tak chu Lalpa thu hi a ni tih ka sawi duh a ni. Kan hari a va ngai tawh tak em? Kan hospital Lalpa'n min ven zia, Lalpa ropui zia kan sawi teh ang zain chu. Corona virus avangin a hospital dam tam tak chu an khawngaihthlak ka ti a, an buai em em a. A damlo ten a then chuan a in entir ten tikhan an lo a awm ve a, kai te lawm ve thin a, then a chang chuan hospital mipui mamawh ngawih ngawih chung pawh khar a ngaih chang te an awm thin a, tin a then chu a guan an ti an ti a, a thawktu te a doctor ah te pawh an awm thin niin ka hria a. Mahse vaini tlein Christian hospital serkaw a thawktu te chu Lalpa khawihna zarah kan doctor tih chu tiang chuan Pathian zarah kan la awm mang mang lo a ni. A chhan che nge? A chhungah van la la mu? A chhunga cheng tih kan tawngtai thin a. Midang hi an tawngtai lui ka tihna ni miah lo, an tawngtai tho ang. Mahse Lalpa nen inkawl tir leh Lalpa kan belhna, kan rinchhan lungpui nghet chu Krista a ni a. Keinin kan enkawl a tidamtu chu Lalpa a ni. Hallelujah! A va ropui tak em! Mahni min zei a, Veini min zei tur phei chu ka mang a, hnimhlum nih a hman loh theih mai em ka ti ni. Hei ka u hian a hre chiang ang. Ka mang ang ka hlau ve lutuk tawh ni, ka phing kha a lo veihnih zei ngai khan vei khat an zia lung kha lo lian deuh avang khan a lo peh deuh a, chuan min han zei tha leh hei tunah chuan a phui ta a, kar khat a thui phelh mai tur kha kar hnih thum dawn kha ka awp sawp ta. A ni. Mahse Lalpa'n chu lai chuan thil mak tak mai a ti a. A hrawmzia kha, khatia nimhlum a nimhlumna min han pe chiah kha, harh chhuak chu a hrawm hi ka til deuh kai a, min zuitu te an zawt la, hrawm ka tih zia chuan a hria ang. Kan thaw thei thawk khawl manga mi han en lo khan mahnia thawk theih loh a hrawmzia te, thaw thei kan awm chung chu Lalpa nen lawm chu sawi tur kan inzit e, chiang la tuk mai Lalpa min hriattir tlat mai. I va va ni em tur i kal thei a, i tawng thei a, zei ngaih lawm lo a, zun siak ngaih lawm lo a, mahse Lalpa au i tum miah lo maw? Inngaihtuah hi chu kan ngai hle in ka hria. Kan zinkuah nasa na lamang a nei kan tawk thin a, Lal Isua pawh ril tlanna hremi natna hremi engvai a tawrh, keini pawh Lalpa kan en chuan leh hrilh atangin kan dam ang. Mosian darul a khai kan khan darul mai mai a ni a, a entir a tlukpui kha a ni. Chumi chu Lalpan a hmang tlat a, a en apiang an dam. Tunah chuan Lal Isua Krista hi amah ngei khai kan a ni tawh a, amah ngei chu i tan ka nun theih nan ringtuten he thuneihna kan chhiar ramhuai chu a thuneihna te, natna chu thuneihna te kan man theih nan Lalpan kan tan a tuar tawh. A tihdam chu kan chang tawh a, mahse kan ring lo mai a ni. Kan rin chuan kan dam ang. Covid khian ka ngaihtuahna hmun thum a then hmun khat a chhe te a kut tin tiah pawh hi an ṭam mut tiat pawhin hmun a chang lo. Lalpa hi ka nei tlat a, ka chhungah van lal a mut tlat avangin chu ropui Lal Isua Krista chuan mihring lan danah chuan dawngte chu hul cherah thu alawm. A kal thei lo alawm. A che thei lo alawm. Mahse a chhung awm hi a che thei a, a che a ni. Chu chuan min nawr kal thin. Chu chuan Pathian min beisei tir a, hlauhna te min lak kian sak a, thlamuan te min pe thin. Thlamuan i maw neih pawh tum na nakinah chuan a neih mai mai theih dawn lo nia aw. Tunah entir tih kha Bible chuan ni te that loh avan remchan a lei zel rawh. Ni te a va tha lo tak zet em. Kan khawchhakah an inkap un un a, an indo un un a, China Sea, South China Sea tuipui an inse a, mi hmanraw chutin reng nen ralthuam nen a in ep ut ut mai a. Chutah hri ni se a lo leng ve chen bawk si a. Setana chuan hri leng karah mi bum tur zawngin a ei theih tur zawngin a kawi a kawi bawk si a. Ṭah vawng vawng na tham hi a ning ka hria ngaihtuah chian chuan Lalpa lo hi chu innghahna nang leh kei hian kan nei lo. He ram lo hi chu Mizoram lo chu Mizo hian ram kan nei lo ang hian Lalpa lo hi chu innghahna lungahna lunghahna tak tak tur kan nei lo a ni. I kan utah khian ka khum bulah khian an awm a, ah Hindu an in ka hria a. I thi ta la khawngaih kal ang kha ka ti a. Thi chuan khawngaih kal ang, tuna thi hnuah enge hria a ti tla khawngaih khawp mai a. A chu chhapah a ke lehlam khi la bul zui leh nghal a, ke khing khat chak mai a ni a. Kristianna thil hrilh kan tum tak ngial pawn a a theih loh a, a bo dul dul mai a, alu kan lum a, a duh duhna lum sawn ang deuh hian a a amah khian a duh ang ang khian rinna khi a kal kawipui ringawt mai a ni. Mahse ka ngaihtuah ta. An ni chu hre lo law law ta. Hreng sia Lalpa ring duh lo tih Lalpa'n entir a ngai ang le? Hreng a ti lui chu vei tam vuak a niang a ti bawk sia. Aw, lei in ral tawh mai se tih ka hla a ni thin. Tunlai tak hian hla pakhat duh em em mai ka nei a. Chu la chu hei hi a ni. Ka hma lui ral khaw mawi chuam, thlen ka nghak lal khawpui mawi chu, lungduh zawng an kimna hmun hmuh chakin ka thlir bang thei lo. Aw kal lai ka nih i chawl lovang Lalpa changin khawpui mawi i pan ang. Lalpa changin khawpui mawi i pan tiang aw Kristian te hian. A chang nihna chuan chu khawpui mawi lam chu i pan zel ang, chang vin i kal zel ang u, ralmuana hmun reng awm lo, Lalpa hnen kan thlen mai zawng. Ralmuana hmun hi khawpui lamah awm lo chiang tak em? Ralmuana an zawng teh i hmu em? Khawiah mah i hmu lovang. A chang thunah chuan heti an ti leh a, Hrechiang teh la aw, ka fak ning lo. Ral ṭinah leng mah ila, van hmun ropui thlen hun chuan fakna hla daiin ka ring lo. Hrechiang apiangin ral ṭinah Lalpa an fak ṭhin. I hriatchian loh vangin i fak lo mai zawk a ni. A chang tawpna berah chuan ti an ti leh a, Aw van thlarau thinim lo leng ang che, thinlung sual kalh hawng leh ang che, i rammuai min hruai ang che, lawmna kin tawh lohna chuan, chu lawmna kin tawh lohna khawpui mawi ka thlenah chuan dawngte hian rul chera ṭhut a ngai tawh lo ang a, ralmuanna hmunah chuan Lalpa fakin ka zai ang. Chu hmun chu lawmi kan thlir zawk leh unau te u. Zaina hi ka chah duh chu ni. He khawvela ralmuan a awm lova, innghahna leh lawm tak tak hi awm lo a ni tih hi hriat a va tha em. Khawpui mawi i pan ve em? Nge khawvel mawi nen i lo thlahlel zawk? Lawmna kin tawh lohna khawpui beisei lovin lawmna chuai thei ral leh mai turah hian i lo inngat zawk em ni tih kan inzawt a ni. Zainain ka rilru ka thinlung zawng zawngin Lalpa beisei a. Mihringte danah chuan Kum 70 chakna vai 80 a ti a. Chu hmun pawh chu hun a tiam chu ka thleng lo mai theih. Ka thlen lo pawn ka theih tawh ka dam chung hian Lalpa tana ka la nun ve ka la tawng thei chung chu amah ka fak dawn a ni. Chumi chu lo nei ve ula ka duh hle mai. Ralmuanna hmun a awm lo va, lungduh zawng an kimna hmun hmuh chakin ka thlir bang thei lo. Min hmangaihtute kan hmangaih kal ta te ka ngaihtuah thin a, an hnen thlen ka nghak lel thin. Chu khawpui muah chuan lungduh zawng zawng kan kim tawh ang a, kan mittui a hul tawh ang a, rilṭam ang ana kan hre tawh lo ang a. Kan hma khawpui mawi, kan hma luiral khaw mawi tak awm chu thlir thiam thei turin kan mit te kan beng te i len tiang u. A ral biak sanga hla thu hian min hneh leh thin a, chu chu hei hi a ni. Lei leh van thil zawng tein ka Lalpa kraws ka chhuang a, lei leh van thil nen Lalpa kraws chhuangtute an dam thin. He kan hospital ah pawh hian Lalpa beisei tak tak a lo kal te chuan tisa taksa thlarau damna in chang ang. Amah chu doctor ah te kan hmanrua te in en chuan kan tlawm a, keini chuan engmah khawl changkang kan nei lo a, hmanraw tha kan nei lo a, amah erawh chu kan neih chhun kan Lalpa khi khawvela doctor thiam ber aia mithiam specialist kan neih avangin kan zam dawn lo a ni. Chuvang chuan rin nen ke kan pen zel ang a, kan hneh zel ang. Damlo te u kan tih theih chu, damlo te u kan tih theih chu, awmpuitu te u kan tih theih chu maw? Min enkawltu tawngtai doctor leh nurse tanah te khawvel damlo doctor zawng zawng tan khawvel a dam nan Mizoram a dam theih nan tun atang hian i thinlung tak taka Lalpa bawm leh Lalpa maicham lo kil a, lo hnaih zel turin tunan YouTube atanga lo thlirtute lo ngaithlatu zawng zawng te u, Lalpa i pan ang u, ralmuana awm lo he khawvelah hian chu khawpui mawi lam chu i pan ang u tiin thinlung leh ti tak zetin Lal Isu Krista hmingin kan insawm e. Kan thusawi te leh kan Bible chang chhiar te sawi tak te kha Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Kan tawngtai ang e. I thu kan ngaihthlak tak te, kan tihchhuah tak te leh Lalpa kan puan te kha famkim loh mah sela, min tih famkim sak a i ropuina min hmuh tir a mal min sawm tui tanpuina kan dil e. Kan hnenah awm la, i thlamuan nei min luah khat zel turin Isu Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.